Chibei ule, ka hming chu H Lalpeklu-i ni a, Seven Day tlang kohhran a lawi, Pathfinder Club hnuaia Master Guide zirlai mek ka ni. Tun chum malsawmna dai fima kan thupui tur chu Pathian rinchhan zelin tih a ni. Kan thupuia kan luh hmain Pathian thu i lo ngaithlang u. Samuel-a thawn khat bung 70 chang 45. Chutichuan Davida chuan Filistia mi hnenah chuan, Nang zawng khan daih te, fei te, fei te te kengin i lo thawk a, kei zawng sipai te Lalpa, Israel sipai te Pathian i zova hmingin ka lo thawk zawk a ni. Kan thuchhar te Lalpan hmasa mawh se. Awle, Davida chu Beram vengtu a ni a, naupang fel tak, nu leh pa te thu awih tak mai a ni a. Tin, a Beram te chu eitumtu sakei te, sakei bak nei te, sa hrang hrang laka changin a venghim thin a. Chutih hun lai chuan Filistia mite chu Israel hnam do turin an in ko khawm chiam a, chuan an ni lo do let tur chuan Saula leh a sipai te pawh chuan an in zar pharh ve a. Filistia sipai te zing atang chuan pa chak tak mai sang tha tak Goliatha an tih mai chu a lo chhuak a, han en reng reng pawh chuan a tet lai atanga indo zir mi tih hriat reng reng Ralthuam tha chi tin reng a thuam a ni a, Israel sipai te chu a rawn cho a, Nangni inzing atang khan pakhat lo chhuak ula, a chak zawk zawk salah kan tang ang a ti a. Tichuan chumi an hriat chuan Israel sipai te chu hlauin an khur a, tumah reng pen chhuak ngam reng an awm lo. Chuan chutih lai tak chuan Davida chu a pa in a u te kan tura a tirh lai a ni a, chung an thu vel a hriat chuan a lungawi lo nasa mai a, ngati nge heng serh tan lo te hian Pathian sipai te tianga a rawn cho ni a ti a, a u chuan a khap a tum a mahse ani chu a lungawi thei ngang lo a, tichuan chumi a thu an hriat chuan Saul-a chuan a ko a, Davida chu a ralthuam tha chi tin rengin a thuam a ni, mahse Davida chuan chutiang chu a ti ve ngai lo vangin a tan chuan hnawksak mai a ni a, ralthuam chu a phelh a, luiah a kal a. Lungte panga a chher a, tichuan Goliatha hmachhawn tur chuan a va kal ta a ni. Chuan sipai Israel sipaite zing atanga Davida pen chhuak a hmuh chuan Goliatha chuan a lo nuih sawh em em mai a, Ui cho emi ka ni a, hetiang naupang te mai min cho tura in rawn tirh chhuah a ti a, a lungawi lo a, a lo lo nuih sawh vel a ni. Nimahsela Davida chuan zamna chhe te em a nei miah lo, a rinchhan Pathian a hre chiang lutuk a ni. Tichuan, Goliatha chuan a han in hrosa vel a, tichuan Davida chuan a virvawm leh lungte chu la chhuakin a han vawi vei vir a. Goliatha chal darah tak mai chuan fuhin a chalah chuan lungte lut a, Goliatha chu a bawk khup ta der mai a ni. Tichuan, Israel mite chuan hnehna an chang a. Filistia mite chu hlauhin an tlan chhia a ni. Tah hian kan nunah hian nitin kan nunah hian buaina leh thlemna chi hrang hrang kan tawk thin a ni. A then chu lian deuh emaw te deuh emaw kan tawrh zawh rual lo emaw kan tih te pawh hi mahse kan chakna mai a kan lo do vel lo kan lo do let ve vang a ni a. Pathian kan nei a, Pathian Isua Krista kan nei a, engkim ti thei a, chakna hnar kan nei a, ngati nge kan in kan inhnah mai loh a kutah ngati nge kan inhnah mai loh. Thlemna hrang hrang te tham emaw a lian tham pawh ni se, eng anga lian pawh ni se Pathianin min lo hrilh tawh angin kan hneh zawh rual loh, kan cho rual loh. Kan tlukna ngei ngei tur ang thlemna hi min pe ngai lo a ni. Kan thlemna kan lawih rualin min hranpuitu a lo hnai zel a ni tih kan hriat reng hi pawimawh a. Tin, nitin Bible chhiara tawngtaia ama kuta kan inhlan zel hi pawimawh em em a. Chuan eh tih tinge Davida pawh kha zamna zam miah lo a Goliatha hneh theih kan tih chuan a Pathian a rinchhan a hre chiang em a ni. A Pathian khi engkim ti thei a, chakna hnar a ni tih a hria a, a hun khirh tak atang khan a hruai chhuak anga a pui dawn a ni tih a hria a ni. Chu a Pathian chu keimahni Pathian pawh ni ve a ni. A la ngai reng, hmana Davida Pathian, Abraham a te Israel Israel a Pathian kha tuna kan Pathian hi a la ni tih kan hriat a ngai a. Hmanah pawh khan mi a pui thin a, tunah pawh min la pui dawn a ni. Tunah pawh hian a la chak tha lutuk a, kan. Bawhchhiatna te min ngaidam anga kan thlemna tawh te kan harsatna zawng zawng min pui dawn a ni tih kan hriat a thu kan hriat a tha a. Mahse tih ve tur kan nei. Thlemna ah kan lut anga min pui dawn alawm tia engmah ti lo a awm tur kan ni lo. Amah kan rinchhan anga kan tih ve tur tawk te awm ve thin a ni. Thil thlemna kan tawhin a ni. Min lo pui mai ang tia kan awm tawp chuan min pui thei lo. Keimahni lam atangin tih tur kan nei ve tih kha kan hriat tel bawk a ngai a. Chuan thlemna kan tawh hian tawngtai vat ila ama bulah innghat vat ila min lo chhan min lo chhan chhuak leh em em dawn a ni tih kan hriat reng a tha a. Tichuan Davida pawh khan. Pathian a rinchhan tlat avangin mi chak ro thap tak mai Davida chu naupang teh mai a ni a kha ralthuam pakhat mah inthuam lovin a va pen chhuak tawp mai a ni huaisen takin a rinchhan Pathian chakna ringin a pen chhuak ve tawp a Goliatha erawh chu tet te atangin ah indo mi indo indo mi tih hriat reng. Ralthuam tha chi tin reng a thuam sang tha lutuk mai a ni a ani tan kha chuan zam zam mahse tumah an dem lo ang mahse zam auh lo Pathian a rinchhan tlat a tichuan Goliatha pawh chu a hneh ngei a nih kha. Kan nitin nunah hian Setana hian kan tluk theih nan thang chi chi tin reng mai a kam thin a keimahni chakna mai a kan do chuan kan hneh dawn lo chuvangin engkim ti thei a mi chak Pathian kan rin tlan kan rin chhan tlat chuan eng thlemna pawh kan hneh thei a ni tih hre reng ila ama hnenah innghat zel ang u tih kha ka rawn sawi duh ni e. Kan thusawi te Lalpan malsawm rawh se.